Oho. Man tha khawp mai a kha chu. Half time aw. Hei le. Tai tai tai. Man man. Kalu kalu. Ho, ho, ka cha cha. Aw, vawiin ni hian hei tournament kan khel ve tan dawn a keini ho team te hian kan coach pu Paizau number one kawr pawl hah hi an keeper tur a nia chuan hei a inkhel tan ta mai a tournament kan vawi khat tel ve na a ni a enge kan en dawn kan hre lo va kan rawn khel ve mawp mawp a hian goal thun hmasa an tang hlauh mai a goal kan chhun hian a vawi khatna goal heng kan goal thun te hi video in kan la thei lo va a hma khan kan live zuai avang khan tunah hian. Tun vela kan goal dinhmun hi 2-1 vel bawr kha a ni ta. Hemi ah hian first half ah half game chan ve minute 20 vel bak an la khel lo va. Ngenaiin kan khelhpui te hi a sen lampang hi CHS labour ho team two ho an nia sangte pet tha khap khap khawp mai he lamah a kal a kan khelhpui te hi an ti thei ve em em mai a aw kan keeper hi a che tha ang reng phian mai kha lehlam a rawn thei khawp mai aw a rawn shoot leh a aw a lo block hman leh a inchhu ve na. Hei hi defender tha lutuk a nia aw zual an hlah hlauh mai a tihian a awm a tuna kan a then lampang a zual changtu emaw a puia a nia zuala pass leh a Sangtea a pet tha lutuk lo a ni. Tikhan tuna kan khelhna hi rah si vengah kan zu khel a tournament ani hi ka inkhel ngai vak tak loh avang hian an chak tawk lo kan hah phah ve deuh hlek a bakah a hrim hrim a he field ah hian vawi khat chiah hi kan la inkhel hrim hrim bawk a ni. Kan video te hi duh tur pawh sam lo mai thei a lo en hram hram tu te min lo hrethiam hram bawk ula umm tunah pawh khan a kha a goal leh ta a ni umm a a 5-2 na vel niin kan hria ka hria a ni tunah hian hemi lai hian regular takin goal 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 a hnung zawk camera hi a kulawk theih lo a. Goal 2. 3-2 a 3-1 a ni ta. A zawng zawngin kan la thei bawk si lo avangin hriat chu a ngai a ni. Tan leh chiah a. Ka inkhel mawp mawp mai a, keini an chak ngei ngei kan tum a, anni pawhin an chak ngei an tum bawk a. Ei saw saw. Hemi a kan chak a. Kan hneh viau chuan leh an nem i rawn hneh viau chuan aw khilai khi chu goal ve tlat a ni. Tah khi chuan goal chiang em goal chiang tak a ni. Tiang an thai leh a hian hemi hian 6-4. A 6-3 na chiah niin ka hria a ni lo 5-3 zawk a ni ang chutiang vel chuan kan inhneh tawk reng a ei tih kha a hre pha lo a ni kha kan hah ve thei khawp mai. Kan video hma lampang hi kan la lo em em mai a. A la a la tu ber lah hianin thlalak ngaihsak mang lovin inkhel kha a lo en hmasa hmasa zawk a umm man tha chat chat hle mai kha zet zawng. Man tha khawp mai a kha chu. Half time aw. Half time. Minute khat ami in chawlh dawn. Kan party ho hei tui vawt tha mi in lawk ang u. In kum te thip ang e. Chawlh hnuah chuak nge ni. Kan tan leh chiah a. Hei a thla kan la thap ang. Engtiang in nge ni hma kan lak ve dawn ni. Tunah khan hma eng te an a pek a chhuih goal leh chiah a. Hei hi goal rukna a ni. Tunah hian an tan hnu lawkah khan 5-2 Pe goal lai kha uluk takin kan lo la hman loh hlauh a pawi khawp mai. Ni hi theih tawp in a rawn tang ve a. Hemi kan chak dan turah hian thil thui tak a hril niin kan hria a, kan hre chiang lo viau a. Chak viau chuan tlak theih tlak loh theih dinhmun kha a awm ve viau a ni. Ti phat phat a tikhan aw Zuala a lo release tha lo a. A hun hma hrim hrim hi a zau nuam ve em em a ni. Hei hi si veng hi si veng khel mual ah ngat khat chu khel ve a chak duh ve ve chak tum ve ve si kha a inkhel ta a ni. In aiin ball shoot pawh a tam a, hah pawh kan hah tlang viau a ni. Ha shoot ti su. Kan keeper hian hre chiang lo mai zawk a ni. Shoot long shoot keeper hi a dive thei leh a dive thei ve aw kha pawh an pet hi ani hian chan sangah lutuk tuna pet tur khan hming ka hre mai lo va chan sangah mahse goal zawn ah hian a pet hlei thei lo ve tlat tlem in a khelh leh hunah goal teuh tawh ka ring lo man leh chat mai. Keeper pawh a in change ve zauh zauh a ni lam pawh hi John a te ho kan khelh tur te hi a tirah khan kan an mahni kan hriat hma leh kan hmuh hma hianin. Kan huphurh ve na chin a awm a mahse lah khan an inkhel a an thei ve riau mai a keini hi kan thei lo zawk mah a amaherawhchu goal ah hian kan van nei ta hlauh ni hian a lang a a khelh ah hrim hrim ah hi chuanin kan hne em em pawhin a lang em em chuang lo a. Mahsela chak tur chuan a goal chhung a han pet luh hi ngai si a goal chhungah hianin pet lut fu hlei thei lo a tunah hian he ka tournament vawi khat chhuah ve na ania umm pu vena a rawn chhuih chhuak nawlh la mapui an lo la a umm sangte an goal thei dawn em ui a pass sual a umm junior section ui ui a intih palh intih palh hi a la awm asin fimkhur a ngai dam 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 ti rawh u man tan leh a et sala en goal ruk goal thum ania tunah hian nge ni a tawp hi kan inkar fel thei ang em hun a rei tawh lo va kan hah tawh a hah pawh kan hah tlang tawh a. Aw a tha kha tiang kha a ni mai. Phone tha hi ka awt ve tawh khawp mai hei a video duh ang a mawi leh en nuam deuh a ti ve thei tur hian tinge game a kal ti hian umm a siam thla a awm a buia tang khalh a a vei pe te goal leh ta hlauh mai. Goal leh ta.